Thusawi ngaihnawm tak tur kan ngaithla leh dawn a, Pu Lalmuanpuia Punte, mla Adviser to Chief Minister tunah lo sawm leh nghal ang. Pu Chairman leh kan party hruaitu kan elected OB te, Minister zawm tak te leh kan kan Corporator te, Sinlung Hills Council a member thlan tlin te vawiinah hian thupui lianpui ka nei hran lem lo va, thu tawi te min sawi tir teu sawi duh tlem te ka nei a, Sinlung Hills Council election chungchang te pawh ka sawi duh a ka ti a, a thu thusawi pangai hmang mai rawn tia chutiang chuan thupui lianpui chu ka nei lo pu ve na thu thusawi ang deuh khan tlem. Han belh ve deuh ka duh a Sinlung Hills Council khi kan hre chiang lo ang reng a, politics a awm kan nia kan hre chiang ve tur niin ka hria, kan hre chiang lo hlawm ang reng tlat a campaign lai khan Sinlung Hills Development Council ti tluan parh pawh headquarter hruaitu ah ten awm a ni. Development Council kha paih a ni tawh a, development tih kha paih a ni a. I chutih lai hman Pu Vena sawi ang khan Sinlung Hills Development Council hi Sanga Sakua Sawmkua paliah din tan a nia member ruat lovin chuan Sanga Sakua Sawmkua paruk atangin interim term an ruat ta thin a, nichin a sawi ang khan chairman hovin an awm a, member zawng zawng kha ruat vek an ni. Kha khan duhkhawp lova. An inthlak tawn sek a tirah Pu Rosiama nia dawtah Pu Hming Chung Nunga, Pu Malsawma Darngawn te khami a kualah ringawt khan midang awm lo hian kum hnih lek lek hian an ruat deuh reng a. Tichuan HPCD an rawn vung chho bawk nen sorkar khan inrempui mai than tia sangkhat zakua sawm eh sanghnih 12 chho velah khan HPCD leh Mizoram sorkar in inbiakna pawh kei pawh HPCI on delegates ah te pawh kan lo thu tawh a, kan puitlin tep a, kan puitlin hlei thei lo va. Tichuan Assam ah khuan chi neuh neuh hian tama Assam khun lian a han sawi ta ila, Assam ah khuan Assam mi pumpui khu 20 20 pakhat ah hian Covid avangin census a awm thei lo va, kan hre vek a. Chuan Assam population khu Nuaih 350 vel an ni. Chungah chuan anni khu chun pui khawpah Bodo an awm a, Bodo khu nuaih 60 vel an ni a, an inzar pharh viau a. Missing ho an tia, missing ho engzar nge mawni le kan ka tia kan zirlai hruaitu ni le a an tam vak lo, anni hi chu an tia, engzar nge ka tia lawm an zat vel awm ka hre ta, nuaih 30 vel an niang an ti mai a, tam lo an tih pawh khan ni chuan nuaih 30 vel an niang an ti a, ani leh Deuri ho hi. Engzat vel nge an niang? Eh, an nih phei chuan tlem lutuk, 12 lakhs vel an niang an ti leh mai ni. Chutiang vel chu an nia, keinin a tam kan tih hi mi state ah hian chuan lo tam viau lem lo a ni. Tichuan Bodo ho khuan tun hmaa Assam hnuai District Council kan neih thin ang kha Mizo District Council kan tih te kha i Mizoramah chuan UT kan nih khan kan paih ta a helam area ah. Chhim lamah chiah chuan chhunzawm a ni a, Meghalaya leh Assam khuan an paih lovin Meghalaya khuan Garo Hills District Council leh Khasi Hill District Council leh Jaintia Hills District Council an chhawm a state hnuaiah state pumpui khu Sixth Schedule area in an la awm vek a, keini erawh hi chu Autonomous District Council area saw chiah saw Sixth Schedule niin ih Tribal area tia Constitution a Sixth Schedule an ziah awm chhun pawh a ni. Amaherawhchu a vai pumpui hian Tribal area anga ngaih nihna kha kan chhunzawm ta a, kan nih in ni ta lo e pawh min ti chuang lo va, hei income tax te pawh kan chawi lo chu a ni a. Amaherawhchu ram kil thenkhat a ina kil khawr thenkhat hi kan lo ngaihthah deuh a, A politician te pawh khi an sawi thiam a, hmar lam pawh hmar thimpui zang khaw bung but san te an tia, anmahni khian a uar uar zawk khian an sawi leh a, tichuan he lamah khawthlang lamah te pawh lo nia tuikuk hel te an awm a, HPC ho pawh khan Autonomous District Council ngiatin hei Pu Hming Chungnunga tunah hian kan zingah a awm maithei, ani ho hian an underground a, Pu Venan sawi ang khan Pu Zeilaldinliana hi HPC President Hmasa ber a ni mai lo va, a dintu a ni. HPC dintu a ni. Hmar tawng pawh a thiam miah lo nia. Borai khawthlang borai pa khu ni daih bawk a, chutiang vel chuan nia i hmasawnna kan duh ve min ensan tih boruak hian an underground a, tichuan sangkhat zakua sawmkua pali ah an lo chhuak a inremna neiin kan sawi ang khan Silung Hills Development Council kha din a ni ta a, kan sawi ang khan mumal lo tak khan a kal chho ta reng a, chuan sanghnih sawmpariat ah Mizoram sorkar leh HPCD te khan inremna neiin HPCD ten an ralthuam rawn tungin Sinlung Hills Council hi a lo piang ta a, development khan paih a. Nichina Assam khan sawi zawkna pawh kha Assam ho khuan hmana an District Council neih thin North Cachar Hills leh Mikir Hills kan tih thin, tuna Karbi Anglong an tih tak a khu. Khami an la neih bakah khan tribal dangin khami kha an awt ve sia. Khatiang entawn khan Council siam chawp hi an ngah ta a ni. Chumi chu Mizoram sorkar khan, Congress sorkar khan chumi model entawn chuan Parliament dan siam hmanga Sixth Schedule ni lovin State Act hmangin Sinlung Hills Council hi a lo siam ta a. Autonomy an nei lova, an thuneihna pawh a tlem, amaherawhchu Autonomous District Council te nihna angin CMEM tih te khan han ti chho ve a, tikhan Council ah session te an han nei chho chutiang chuan an in function ve a ni tih te a kha. A council chungchangin kan hre chiang lo em mai a, kan hriat ve politics a awm kan ni si a, kan hriat ve a dik a, chu chu kan sawi duh nia. Election chungchangah khan kan hotute election committee an tang a, an tang em em a, minister te mla te pawh mla thlengin min phut chhuak nasa a, kan theih tawk chu kan campaign thawkhat vekin kan hria. Kan thawk rim pawn kan hria. Keipawh Delhi ah ka kal a, tun Council election kha mla election ang maiin campaign chhung a rei em em mai a, a hahthlak kan hah viau hlawm a ni party tin hi. Keipawh mla te training neiin Delhi ah ni 22 khatah mla training kan nei a, zpm mla panga lai kan zu kal a, mnf paruk an kal a, bjp pakhat nen Delhi ah ka rawn haw chhoh veleh. Ni 24 ah khan ni lo, engtin nge ni ka chiang ta lo. Khawlian ah ka tlang chho va, hla khawp mai a khawlian hetah Daido tlang nuam nen sawtah Manipur ramri kawng an laih thar ka va en thleng a, tlema office lam atanga political adviser ka nih nang sawlai sawnin Manipur kawng hi a hnai ber a ni. Ngopa lamain East Phaileng atangin Suangpuilawnah, Suangpuilawn atang khianin direct in Khawlian chho leh ta se la sat atang sawn Manipur kawng hnaihna ber a ni a. Sangni sawmpakua kha kan Manipur kal haw ih Ngopa bula tui phal lei an repair avangin Manipur lam kan thleng tawh si. Tui phal lei hi kar khat chhung khar a ni dawn an ti a, PWD in thuchhuah an siam. Chumi kawngah sawn kan lo hawng a, an black top hlim a nia, ka va kalna chhan pawh Manipur khan ramri lam thila an hriat, an rawn duham thila an tih ni lovin an hriat chian lo vai Mizoram lam mual khat kha vawng kawt saw an rawn black top a ni. Chu chu ramri chuh thila an duham thil pawh lo an hriat chian loh vang khan Mizoram mual khat Ka rawn black top ringawt mai a, chumi vel te chu ka va en chiang duh a, tunah Mizoram nena inrina takah sawn i company pakhatin crusher te an bun a, an ti nasa tichuan sawng vel en sawn ka va thleng phei a, zanah public meeting te kan nei a, khawlian kha a khirh viau mai a, March kan rin ai takin vote kan hmu tha, kan tling dawn emaw ka ti hman a khawlianah khan tlem azawngin kan tla ta a. A uiawm khawp mai. Tichuan a tukah haw leh nal nal a, Pu Vena bial zawng inah zing chawk an rawn ei thla a, Ratu a riah phei tum ka ni a, Ratu kha boruak thain kan hre si a, chaw kan ei ringawt anga ver vekah kan phei mai ang, ver vek saw har deuh tlat, ver vek riah chil angai ni kan ti a, Ratu ho pawn min ui viau tak nain i programme a nia riak tur a awm leh chuan ti mawi na ni e, keini hi chu kan ngaihtuam lo ver vek saw. Ṭan a ngai phei mai rawh an ti a, kan hei Pu Hluna te naupang unau naupang Pu Zara khi Tuivawl bial ka din lai aṭanga in hre pawp tawh eng lai pawh a Aizawl a rawn kal pawh mi rawn tlawh reng reng mi inah hian kan riak a, kan chang viau a, a tukah Damdiai te kan han kal a, hei tlem a zawngin kan han tling a lawmawm khawp mai a. Khami kan inthlan chungchangah khan thil dang vak a awm lo, mnf an chak em em vang pawh ni lo, nichina Pu Venan a sawi ang khan mnf ticket chu panga an tling. Sakawrdai North leh South saw HCPCR an ni. HCPCR lo chhuah dana chu nichinah Pu Vena'n a background a sawi lova. HCPC ang khan Pu Vena an ding a, Independent in a ding a, HCPCR, HPC ticket in an ring zui a tichuan HCPC angin an awm ta a. An CM kha Thlamuana, Hmar Student Association General Headquarter President a nia, Shillong lam mi khu an ni, Vaitin chhuak an nia. Ani kha HPC inbiakna delegates ah member a ni bawk a, zirlai hruaitu a ni bawk a, chuvang chuan ani hi CM rawh se an ti ta a, tah chuan Pu Vena hi EM ta a. HPC chhungah khan insiam that duhna a lo awm a. Kan sawi duh kher chu Pu Vene fak awm khawp. Thlamuana kha paih an duh a, ani kha cancer natna vein en Calcutta in enkawlin a awm reng a ni. Pu Vene hi CM mai rawh an ti a, aih ka duh lo. Thlamuana, Pu Thlamuana cancer natna Veia awm reng a ṭam a hmang tluan dawn em tih pawh hriat loh paih a thlak ringawt hi ka duh lo ti tlat a ni. Tichuan a kal a kal a, an pahnih hianin HPC chuan an hnawt chhuak ta ringawt mai a ni. Tichuan HPCR angin mnf nen thawk hovin an sorkar zui ta a, Thlamuana CM zui ta zel a, ani pawh a EM zui ta reng a. Hetiang anga mi chuh helh lo. Hruaitu Council member kan nei hi zpm hi inchhuan na tur kan nei hle a ni tih hi ka ka hriatpui ve vek opposition nih lai pawn engkim mah ka hriatpui ve hmarpa ka nih ve bawk avang hian engkim hi ka hriatpui ve a Pu Vena hian duhseng chuan CM na chance kha a neihna rei tawh tichuan kumin kum tir lamah khan ni kum kum tawp a ni hman em? Paih leh thut kha. Aw, kum tawp December ah advisor ka nih hlimin HPC ho khan in inthlak anga an rawn ti leh a, Zohmuna mnf VC kha a rawn bang a, rawn chhuak a chuan zet anni Pu Bawla leh Pu Venai in election hma khan mla election hma khan zpm an rawn inpe hman tawh hrim hrim a, Siamsanga hi Zpm ina leh Congress ina kan tihtlin, kan thlawptlin independence, independent candidate an ni hi tun an family hrim hrim hi PC family an nia, zpm pangngai sa ve chhungkua an ni hrim hrim bawk. An ni nen sawma nen chuan an ti ta a, pali kan ni ta a keini lam kha HPC kha pathum an la ni ta a tichuan pasarih kan ni chiah chiah a. An nih, keini lampang khan sorkarna kan la ta a ni. Helai kan sawi duh chu nichin a Pu W Chhuanawma sawi ang khan, khatih lai pawh khan in va ti hma ve hetianga inthlak hi kan duh lo asin. Sorkarna inthlak tak ve le power inthlak burh burh politics hi kan duh lo asin te kan ti a ni. Kan Speaker Pu Zamte pawn a ko a, HPCO kha engti zia nge? Tun ang hun a han inthlak thut mai chu a chul viau niang maw? a ti a ni. A ni ang Kohhran upa tawng tam atan chuan ngati a inthlak ringawt kan han tih khur khur ang tho kha a ni. A chul viau a niang maw? Chutiang chu a ni. Hetiangain politics bawlhhlawh hi kan duh ve lo. Tunah pawh hian nichina Pu W-na sawi thawi kha sawi chian ka duh. Sorkarna inṭawm siam ang u an rawn ti ni. Tunah hian hei mnf panga, keini pali, Congress pakhat, HPCR pahnih nen khan an awm ta a. Lehlam pasarih opposition panga kan ni. Congress a tling awm chhun khi Khawliana mi khi MZP ah kan nau. Englai pawh in close kan nia, hmania ka han campaign pawh mi lo vau deuh viau engah nge ka ding tih hriat reng a helai rawn kal tiah mi lo vau nasa a ni, thlan tlin a ni ta tho va. Khi khi chu kan lam tang siam theih sa ni mai a, siam duh ila an nia sawn pawh chhuah tur an awm. Min rawn phone, min rawn phone a, keimah pawh political adviser ka nih avangin sorkar siamna hian ka kut a awm deuh tur an ngai nge ni? Pu Muanpui min va ngaihven lo ve a rawn an rawn ti a ni. Chuti na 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 chu ka tia an in luah ka va kal chilh ka va sawm lem lo. In duh nih chuan zpm ah rawn lut mai ula chutiang a nih ro ro te chuan te pawh ka ti an ni khan an tum lem lova sorkar intawm siam an tum a ni. Chu chu kan duh lo a ni. Hei hi kan party pawh hian kan sawi darh tam ve ngai. Hetiang thil tawp hi kan duh lo. Nikumah kum tawp hma Christmas hma kan sorkar hlim khan District Council and Minority Affairs Minority Affairs Minister Pu Sawivunga hnenah chakma MDC eng emaw zat sawm rual an va kal a, ka pu kan rawn zpm dawn kan sorkar nghal thei a ti a, Pu Sawivunga'n a tul lo, rem ka ti lo, zpm in tui vang tak tak pawh a ni lo, kan sorkar leh lo ruala min chhuahsan leh mai mai turin ni kha. Chuvangin, sorkarna hmanga mi sorkar thalai pawh chhiat a veh ve hi kan tum lo a ni. Adviser Adviser appointment kan hmuh hlim deuh lawkah LADC hovin sum indaih lohnaah CM an hmu dawn a, a bialtu mla adviser ni bawk Pu Lorraine an kalpui dawn a, lo kawr rawh, lo tel ve rawh tia ka tel a. Chutah chuan CM in chiang deuhin a sawi, Hei party dang sorkar in nia, inthlahrung miah suh u, theih theih angin kan thawk ho vang. Sorkar tun hma an lo ti ang a, Aizawl atanga party dang sorkar pheh thluk a mahni party sorkar sial tuma veh vei kan ti ve dawn lo cheu nia, tha takin kan thawk ho vang. A ti a, an sum mamawh dil pawh a pe mai a ni. Chu chu zpm kal phung a ni tih hi hriat a tha. Mipui thlan lal, mipui thlan tlin, party ticket nei a awm thlem thlem hi zpm chuan kan tum lem lo, kan thlem lo mai ni loin chu min va ngaihsak lo ve an tih khawp in a ni chu. An tling alawm, sorkar mai ang chu kan ti mai a. Min va ngaihven lo ve an rawn tiin rawn tih takah chuan inrin i zanah khan ka la va leng a, a eng vak kan sawi thupui lem lo va, in dun chuan rawn zpm ula ni mai a ka ti a, a zpm lem khan tum bawk si lo va, tikhan kan intha then leh ringawt a ni. Marawh chu kan thian zo ti ti karah in hlawhtling dawn em Sinlung Hills Council chu min ti min ti ta mai a, kan thlem ang hian a lang ta tlatin Ka hria chu chu ka sawi fiah duh a ni, kan thlem der si lo tih laia hi ka sawi duh a nih chu. Kan thiante thenkhatah min rawn phone a, nimin lamah Zemabawk lamah Pu Lalengmawia IAS fapa thawhtan tlai a thi kha a vuina kal thei lo va, kan u tak taka kan en ve nia ka va kal a. Sawlama kal ta chu khang vel kha ka va play emaw an tih ni tur a nia. Tlaiah Lalrinnunga helaia ZNP kan nih lai atanga kan Secretary hlun thalai pawh ka GS hlun mahni lawka cancer a thi kha hei ZNP a tunma thian zaho hlui deuh a inkawm ngeih zual khan mnf lama tel tawh te nen vek ralna kan nei chaw te kan hei Pachawi a ho hian Pu Valsena ho kan awm leh daih ania Zembawk ah ka va kal zawk khan kha lam play ah khan min ngai a in hlawhtling em tih ka phone pahnih pathum ka dawng mai a Kha kha kan play lo a ni tih kha ka sawi chian duh vang a nih chu. Hei Shillong Hills Council chungchanga kan tih Pu Vena khan an chanchin a sawi nual tawh a, Siamsanga hi kan sawi nawn leh duh chu MA a nia, politics avangin a future a ti chhe vek a ni. MCS leh MPS combined exam te pawh a tem ve ṭalh ṭalh mi lehkha thiam mi bright a nia. Kanan vengah kan awm a, anni lower Kanan an rawn awm a, heng aṭanga inhmelhriat ṭha lehkha thiam mi veng va tak a ni. Pu Hluna hi Pu Venan sawi ang khan hman aṭanga Pu Duhawma zui ngar ngar a tling dawn emawn le an tih pawn a a tling ang, a tling em em ang kan ti a. Hei a tling ta reng a, a lehlama a khin tlak hi tling seng chuan mnf a CM tur a ni. Pu Chhante Block President a nia, CM an tin ngar ngar lai a kha a nia, kan hneh dan hi ropui viau a ni. Pu Bawla hi sawi tak ang khan ramhnuaia HPCD lama lo awm thin. Sangni sawmpakua independent a tling nalh. Tunah pawh khan party englo ah khanin bial tinah hemi tha zawk hemi tha zawk tih laih laih reng laia Saipum bialah khuan tumah hming dang a lang lo reng reng. Pu Bawla kha a fel nalh ringawt mai a ni. Chutianga mi chak mi pawmtlan undisputed a ni tih lai kha kan sawi nawn ve leh duh a ni. Pu Venei chu sawi nawn vak a ngai lo. MZP President ka nih lai tanga inzui tawh Cultural Secretary a nih pawh kha keimah hnuai a nia. Khatianga inkawp reng mai hi kan ni a, ani hi A khawsak te lo tha deuh a hotel nei te nia hmar zawng zawng hianin a an ban emaw tih tur khan a hotel a thleng man pe ta lo haw mai mai te a mla ai pawh hian a inah hian thleng an tam thin. Chutianga buaipui chu nia vai nichin a sawi khan hnathawh tha ta tlin tur nen chuan tling mai tur kha a ni sa reng a ni. Umm kha kha Shillong Hills Council chungchang chu ni sa tunlai India ram chanchin bu lamin an buaipui hi tunah pawh interview CMOSD in TV lianah te la awm dawn a kan inte sawi dan tur te pawh min rawn rawn ve nual kan han sawi a. US ah khan Zohnahthlak inpumkhatna Burma a ni emaw, Bangladesh a ni emaw, Manipur a ni emaw Zohnahthlak zawng zawng hi unified in India hnuaiah kan awm phawt anga a bak hi chu Pathianin A la rel ang a tih kha. Meitei hovin Independence a tum an te an sawi ta luih luih a, TV debate te a lo tling ta a, hetah hian chi aina tur a awm lo. A thusawi zawng zawng hi Ministry of External Affairs in an hmuhpui vek. An hmuhpui vek a, a thusawi lai pawn an awm a. Central sorkar hian a ngai haw lo. Independence lam ni lovin India expansion zawk a ni a sawi ni tih hi a kinah pawh kan hriat tlan. Tun hmaa Zoro in Pu Thena hun laia Chin Hills kha liberate a in Mizorama an tuma uniform te an ha a, an siam Aizawl kawng an zawh tuar tuar ang tho kha tuna kan CM sawi hi ni. Party dang zawng zawng hnenah pawh hian lawmthu ka sawi duh. A ni lo zawngin tuman kan siam thusawi hi state danga ni lo zawng an sawi an min la an la sawi ve miah lo. Mizo kan tan rual zia hi a lang. Nationalism ah chuan Pu Hawla pawn a duh. Congress pawn, mnf pawn Zo hnahthlak inzawmkhawmna yma, NGO zawng zawng mzp pawh kan tih vek a hi a zu sawi a ni mai. Chuvang chuan engmah chi aina tur a awm lo, central mit pawh a kham lem lo tih lai hi Kan sawi duh a, Manipur sorkarin Congress pawn party lo an rawn dem leh luih luih tawh kan pu hi. Helai chuan Mizo zawng zawng kan lungrualna, Zo hnahthlak insuihkhawmna hi a nia, ani chuan India hnuaia Chief Minister ni lai a nih avangin India hnuaiah kan insuihkhawm phawt ang a ti a ni mai a. Remna ni MZP ina an lawmna LPS Arena ah pawh khan a sawi daih tawh. Tuna sawi ang hi chu chuvang chuan chi aina tur a awm lo tih kha ka sawi duh a ni. Tin khi tuivai lei kan sorkar atangin party dangin kua saria tui lianin a len tawh, a len thla a leh a hnawl tawh vawi khat mah sorkar eng sorkar mahin a la dawh loh kan sorkar tir hian kan han dawh a, khi an zo tep a campaign lai ang ka han ka zut tlawh zawk a, he lam atanga nawr kai an tum kha. Lei ban hlui tawh kua saria mi daih tawh chu eng eng emaw lo nghih ngam nge a plaster te lo khawk deuh nen a nawr chet khan vai ho khan an ngam ta lo va. A lei dawh chin khi chu a thir a lei lawn thir bungraw supply leh a dawh khi vai company kut a awm a nia an contract a nia. Chu chu Mizo engineer ho in an en a a hlauhawm a awm lo. Test na chi hrang hrangin an test a hlauhawm lo an tih pawn vai ho khan an hlau deuh tlat sia a tira an tum hmasak dan angin Manipur lam atanga phurh bungraw phurh phei a rawn dawh kai an tum a khi an dawh zo tep a ni. An dawh zawh chuan Manipur tan zpm sorkar hian malsawmna nasa tak kan thlen dawn. An rawn chuang chhuak anga ver vek atangin sakawr dai lamah liamin Maucharah Tuirialah Saiphaiah Silchar an dawr theihna hi Baga an dawr theihna hi Aizawl kal lova kal lovin KM zahnihin a hnai dawn a ni. An tan malsawmna ropui tak kan thlensak dawn. Amaherawh chu hei hi he hmanga ka sawi duh chu khi lamah pawh kan media khan YouTube ah chiang taka in rawn tih lan tur chu khimi kawngah khian Manipur chhungah khawi pawl mah in chhiah la tawh suh se tih hi hemi hmang hian ka chah duh. Tin, a lo la sa an awm a nih pawn tu a la sa pawn hemi hawn hnuin chuan chhiah la lai mek an awm a nih pawn i bansan teh se, mipui tan a ni. Khiti laia chhiah lo la lui an awm a nih chuan Mizoram sorkar nen kan relation a tha lua dawn lo tih hi lo hre sa rawh se. Ka lawm e.